Thliar kara Cheng Nupa-in Tuipui Kamah Naute an Chhar engtin nge ni zel chibai vek ule in lo dam tlangem tunchuma chuan thil makdang dai tak mai le mu nom tak mai kan thlir ho dona hi atak nge thil thleng nge ni thun thu mai ti po thliar thiam har tak mai ani indo pui pakhat na hun kha ni a sipai pakhat chu indawa zo nu in thliar kar re tak pakhata hian light keeper na thokina oma zia chu Lighthouse feng tu ti na ni chu he island ha hian engchia nge ton a hring nun engtin zel nge ron in her kwal tak ti hi indona wanga ril ru she taka thin he pa hian hring nun hlim tak anei le theyangem ngun takin lo thlir la he thon thu ril ru khoi zet mai hian I ril ru le ngai twana po a khoi dang lam ve nge yang le he film hi kumsang ni som paruka ti chwa kha ni a romantic drama mo nom tak mai The Light Between Oceans ti ani Lighthouse feng tu interview chu la ka ni dona sipai pakhat toma chu a interview ve a indo pui pakhat na zo nu thleng emaw sa ta liam nuwa ani a interviewer chuan Lighthouse hi ve na tur hmuna chuan dan le tun engemaw som tur om ve dona island a chuan e omanga thil thleng te ber le lian tham thleng in chanchin min ron thil ve zel tur ani a nangma ti lo chu chulai hmuna chuan midang tuma anom tur ani lawa na hi angeta ni lawa tharuk chung chau na tura ni ria ni nuwa duty chu I join anga Mainland a iom phal sakini ang atia tom chuan a poma ti chuan rel mangin Mainland pan tur chuan a kalta a ti chuan Mainland a tang chuan long mangin Lighthouse om na mun Island Genesis Rock chu apan le ang Mainland chu khote takte moi le nal tak mai hi ni a ba sa tanga chuk nu chuan tom chuan kholam chu apan ta a luikama chuan mei che pakhat hi mo a chu mei chia mu chuan toma chu engtin emoni maktak hian oma chu nu po chuan toma chu alo en ve renga Genesis Rock manage to officer chu a oma toma chuan ani chu awa mhumasa a ti chuan a maluka toma mei chemu kha aron lut ve a aming chu Isabel ani a toma po chuan aming chu a shil ve a thildang engma an soi chun som chuang lawa ti chuan zanrian kil hota a toma hena chuan Genesis Rock a ilo thoma a light keeper khan thil mo swala nei na sa theilu tuka thliar kar re tak mai ani a light keeper chu mani chawa omangai boxia mani chawa om ngot mai chu rilru lama po har satna engemaw nei a ol hle maya tuna chuan light keeper masa chu enkol me kani a alo let le ma chu Lighthouse chu enkol chun som re ngai boxia atuka chuan tom chu longmang chuan Genesis Rock a chuan an va thlata a toma chu pon lammi tenen in piak po ngai na om lawa thil engemaw omani po in achunga om officer te chu radio mangin awa be pop thei chak don ani a boy thak don khop mai engpo chuni se na adu chuan a thongai miao boxia toma chu thliar kara chuan an da a an kal santa a Lighthouse le a chena tur in te takte ti chuan tom chuan Genesis Rock thliar kara chuan a hring nun thon thu chu a tan chho don ta ni tukvera te chuan adak veng thina achangin lui kama te te kwala achangin atul dan angin na thok thina thing te atana Lighthouse sa engemaw chesiam ngayo omin asiam thabok thina thlathum lai chu alo liam ve ta reng maya trum khat chu Mainland atang chuan mi lo kalin toma chu an ran hruai chuaka an soidan chuan Genesis Rock a ama light keeper om kha lo let le tura an be sei lain aboral tatlat maya toma chuan a hna chu a ngeta a thongai don ta ni zia chu kumthum chung chu a hna chu a thongai don ani toma chu a in peilawan han zo ta toma chuan ka in peye ti chungin contract chu a sign ta a ni nuwa toma chu Genesis Rock thliar kara chuan a let le ngai dona toma chuan Isabel chu a ngai deuh hleka an ina chuan a vakala Isabel nu chuan kongka chu aron honga toma chuan ka hna po ngeta lo ni ta atia Isabel nu chuan alom pui hle maya masi Isabel chuan ama ngai venturin toma chu aron kalani ti chu alo man thiam ngal maya Isabel nu chuan tom chu lenglu tur chuan a soma ti chuan chohlui ten kil hawa Isabel nu chuan tom naktu ka Genesis Rock a chuan ilet le to don sia engewa in lam hun man dan tur ra manate ineyem atia Isabel chuan rang takin toma chuan picnic pui turin min tiam to lom alo ti vata a tha lom an lo ti pui hloma toma chuan makti takin Isabel chu ena a chan chu picnic tura tiam pui chu soilo engma po an la soidun boxi lawa mase engma soilovin Isabel chuan hun man tuna du ani ti chu a she thiam ngal maya
ti chuan an pahnih chuan tuipui kamah chuan an leng duna thil tam takan soi duna Isabel chuan sotiang thlar kar lian lutuka son engtin nge thei zoka ikhwati har lovem ni atia toma chuan kamni khat chawina changa o mase engtin nge ka ti chuanang na thoka ngai bok sia atia Isabel chu ati ti chunzom char chara toma chuan ngai nom ti takin alo ngai thla a ti chuan ni alo tladon ta Isabel chuan ka umi pati pahni hi sipayan ni a mase indo puya khan an thia nangpo sipai ni ve thotero atia toma chuan o atia Isabel chuan khonge inu le patien oma atia toma chuan kanu chu boral to a kapa chan chin chu hriat ka nei lo keima in ka oma atia Isabel chuan thlar kara chuan min hrai ve theiangem atia tom chuan ai ka hrai theilo che danang chuan kanu pui chia thlar kara chuan ka hrai theia atia Isabel chuan ani chuan a thalom min neila ti ka ni mai lom alo tia toma chu anuya ifiam thu ti ka sia ti tak tak chu ni la nang aya mi molan theilawang ke ang hi tu nge pasala min nei duang atia ti chuan an hodun ta a Isabel chuan ikhwa hardon chiang si a lekha min lo thon thin la ke pun ka lo thon thin ang che atia atu ka chuan toma chu Genesis rock pan tur chuan a chuak le ta a thlen nu chuan Isabel le khathon tur chu aziak tan ta a du tak Isabel ni tin zan tin he tuipui zau tak mai ka ena piang hian ka hre chuak chia ka zong roi thin che tuipui kamah te khan min lo hmuak hian ka hre thina mi te ne na kanin hlat theinan he thlar kara light ki parna hi ka thlanga a chan chu indo puya khan ka chungkwa ka thian tha te an vai main an thia keima chau hi kadam khu chhuaka khathil wang khan ni tin zan tin ka ril ru hi a tre om thin chu wang chuan khovel mishing motor omlo na chu ka chak ta emema ti chuan he na hi ka muta a he na ka mu hi kalom tak zeta masi tuna chuan kho har taka hi ka du to lawa kamal to lo bok kan thu sei thun zong zong te kha ka thin lunga hian ka vong renga engtiklai pun ka ngai twa thin chi a ka kho har le mal ngoi ngoi na tire tura kanuna ilo lana wang hian kalome chung thu zong zong a zia nu chuan Isabel chu athon ta a Isabel chuan alo chiar chuan a hlim em a ti hian a chang let ve a thala ka da tel boka nang chu khalaya mal takin yom chungpon ikhwa har lawa ke chu helaya mi heti zawzai zinga kom chungpon itel lo chuan ka khwa hi har em sia ingtika nge lo let liang engtika nge kan ti ti dun liang ti hi ka ngai to reng thin ti chuan le kha chu in thon ton rengin anin mangai na po alo thuk tel tela ni khat chu toma chuan Isabel chu in nei puya som ta a Isabel le chung te chuan reman lo ti a Mainland na chuan anin neya an khwa le tuite chu an chung kwa ang mai he an ni a anin nei na po ro pui le nuam takin an loma ti chuan toma le Isabel chu Genesis rock lampan chuan an kalta a Isabel chuan chu thlar kar chu avoi khat kalna ni a moya ti em maya toma le Isabel an pahnia chena tura duan sa ni om taka moya ni an hring nun bul tan na chu hlimna le lomna hlir hi ni maya Isabel chuan piano tum nuama ti em maya mase piano chu a chiat la tawangin atum theilawa arte po an vula zana chuan RC te clear chungin rei tak thlengin an ti ti dun china Isabel chuan hun rei vak lo nuwa chuan Naute apai ta a mase Mainland na Isabel chung te emo midang tu ma chu thu chu an shil ri lawa an ma ni ngei chu kala shil hunan nga kani Isabel chuan Naute pian huda kan shil mai don alom chu pa ka helaya tu man ron kal thei don chuang lawa atia thali aliama zan khat chu thlipui na takin ron tlia tuma chu Lighthouse pantur chuan a in siama a chan chu Lighthouse chu ati en thadring angaya in bul mai ani boka akal nu chuan Isabel pum chu aron na tawak maya radio mangin toma chu biak po tuma ma se thlit le wang chuan signal chu a tha theilawa ti ngai na dang a shibok si lawa engtin tinemo Isabel chuan Lighthouse chu awa thleng phaya a awa ma se thli le ro wang chuan toma chuan eng ma hre theilawa atu ka tuma chu Lighthouse atanga ron chua chuan Isabel chu ni khoshelavin alo le treng chu ron muwa thisen alo hlo hnem hle a Isabel chuan nawa chiat pal hlawani Naute chu Genesis rock thlar kara chuan an phum ta a Isabel chuan fanai te chung ko hlim taka anum ho tur te chu aswang to na sa thin em a ma se chu aswang to na chu ti chiat sakena omta tuma chuan Mainland na kalila doctor ne na in entirila ti chuan I chung te po shil sha ta tha atia
Isabel chuan mi ten eng tin tin moment soi palang tu ma shilawila thazo kang doctor ne na in entir po ka du lo ati tatlata ti chuan ni khat chu toma chuan genesis roka chuan mi tu emo hi aron truaya Isabel chuan tom chuan doctor aron truaya ni ti alo she thiam ngala thin ur takin toma ne na chuan kain entir du lo ka ti kha atia ti chuan tlanga kalin a han thua anuwa chuan in lama le tin doctor chunga chuan a truan le ta a ma se ina thlen chuan toma miron try chu doctor nilavin piano siam thiam zo khelo ni a ti chuan in lam le tin toma hne na chuan ngai damte dila thil hre chiang lawa toma laka athin rim ringot awang chuan ti chuan an hring nun chu tluang tak le thatakin an hmang zela Isabel po arai le ta a ma se Naute chu a chiat liang ti chu a hlau thong to em em a chu wang chuan fem khur takin engkim chu ti a ma se tun chuma po apum chu ron na le ta a lo thona chuan a khata tum Naute hi chan ka du to lo enge motiro atia toma chuan a lo nema lungai su kan Naute hi engtin ma lawang ma se thil thleng tur chu tu nge dang theile Naute chu an chiat le tangi nge a Isabel chu ake somvek hi ni mai avoi ni na nawa chiat le ta si hemi nu hi chuan toma po abetam ngai te lo hle maya toma chuan Naute chiata wanga ril ru she oma nga yin a thavele mayang ati ril ruwa ana chu apa ngain thok chun zoma ma se Isabel chu Naute pani an phum na hmuna chuan amu reng zela thok le khata chuan Naute trapri hi a sheta a Isabel chuan angai tuana mai maya nga ya chuti lai chuan toma chuan Tuipuiah chuan engemo Genesis rock lampana local hi mu a enlen na manga an en chuan longani ti chu mu theya rang takin ina chuan a ho a Isabel chu kawa Isabel chu lampan chuan ron tlana an han en chuan longa chuan naw piang hlim hi an va muwa apula chuan ruang pakhat hi lo omboka Isabel chuan Naute chu apom wata in lam chu pan puita a afa lo piang turta na thomno thui sakte chu Naute chu hak tirin afa angmai chuan apom ta a naw voi ni laia chiat nuwa he Naute hi ata tura pathian pek nge nia angaya ma se to ma chuan mi tu emofa hetiangin kan pom ringa theilo lom he Thliar kar thil thleng engkim hi ka report angaya ani lo chuan sarkar hremna ka ma chhona ngai dona ba ka ruang kha engtin nge kan tiang atia Isabel chuan long khai mu ve vek kha Naute le ruang ba kha om hleinem he thu hi kai ni bak tu ma hrian om hleinem ti hian tiro ruang kha phum la ti chuan long kha ti pil bokila tu manan hre chuak lawang ti chuan fanu ka shin thui report mai don alom atia toma chuan Isabel ngai than chu thil thani pona shelawa ma se Isabel hlimnan a report talawa ti chuan chu parwang chu Thliar kar khoila ya mo chuan an phum ta a long chu tuya chuan anam pil dona chuti lai chuan Naute in ti hlimna ni om tak he mu a ada thata a ti chuan long chu anem pil ta a ti chuan Isabel chung te hna chuan Isabel in Naute nei thu chu an hria tira sarkar rem ti na in Isabel nu le pa te chu Naute en tur chuan an lokala midang tu ma puina tel lawa Isabel in Naute a hring thei chu an chuang em ema an ruala mi pakhat local ve chuan Naute toys chu a en renga Isabel in Naute nei ta chu an lom hlom em maya tuma po chuan Naute chu alom em maya Thliar kara chuan an en kul chhauta ni an nupa chuan an duatin an en kul tha em maya a hminga Lucy an sa a tuma chuan rei vak lo chunga tan chola neya Lucy hruai chung chuan Mainland a chuan an kala an chung te nen chuan thlak hona ten neya Lucy an mu chuan api le pu te chu an hlim em maya ti chuan biakina Lucy baptist tur chuan an kalpuya ma se biakin chu alo in hong lawa biakin hon hun chu an nga ka tuma chuan a bulluk thana chuan nu pakhat hi awa muwa thlan pakhat bula chuan alo trapa akal nu chuan tuma chuan ava en chianga meichia kha hena alo nia thlan hi apasal thlan ani tuma chuan apasal thi ni le thla velan mu chuan aphu chiang kher mai a chan chu a thi ni tu ka chia chuan tuma le Isabel te khan long khan mu a om zia chu ruangan phum kha henai pasal hi ani thayani Lucy hi hena fanu alo ni ring thei long kha an mu zo lo wang khan hena khan apasal le an fanu kha an thita angayani chu wang chuan apasal mingin helai thlan hi alo chiamani tuma chuan she omati em maya a in thiam lo tak zet eng thil nge kan ti tak keile Isabel hian nu pakhat laka tangin afa kan lak sakani ti inangai to a Lucy chu baptisma an chantir ta a an hlim tlang hle maya ma se toma chu aril ro she omani
khwa chuan hena chu azonga hena chu miom thei tak chung kwa ami ani a German tlangwal nen anin ngai zonga anin neita a an hlim em a fanu an nei zuya ma se indo pui wang khan helai mi te hian German chu mel ma an ngaya henai pasal chu German mi ni wang chuan diklo takamo puin manan tuma ma se henai pasal chu tlan chuakin ama le a fanu nun na chan him tum chuan long chuan chu ta tang chuan a chuaka ti chuan thil thleng chu kan hriat kha khomi le sa zinga pakhatin tuma a shil dan chuan thli le ruana sataka wang khan an pa fa chuan Tuipuiah chuan an tla hlumani an ringa ma se tuma chuan henai pasal chi athia Naute chu adam chuakani ti a hresia Lucy ti mingpu in an ina nge an fanu angin an enkol me kani toma chuan thudik soi chwa vek mai chu a thai na sia a ma se biak in tuk vera tanga Isabelin alo nui vera han mo chuan toma chuan soi le lo mai thazokin a hetani thudika soi ani chuan Isabeli hlimna chu lak sakani don si chu wang chuan a soi telewa ti chuan Genesis rock Thliar kara chuan an let le ta a ma se an kalma chuan toma chuan thana khan le khan nu chia ifanu chu kan hne na him takina omania lo ngai to mia su ti in toma chuan a ril runom nan le ain thiam lo na azia om deuh na na ti ni ma se hena chuan le kha mu chuan an khu sharif ne na chuan a pe a ka fanu hi aladama tu emo in an pomani a chanchin hi chui chwa tum sham ro atia henai pa chu mi hausa tak mai ani a thu chwa siamin henai fanu omna sia le mo piang chu loman thatak pe kan niang ti in hena chuan be che na nei thar le in ka fanu chu aladama ka mule nge yang ti in Lucy po chu alo lian ve to hle maya a hlim boka toma chuan a na te thozo chuan Lucy chu om char he ni ber maya a in fiam puya Isabel la chuan adwat maya a manga boka ti chuan mainland a chuan an kal le a biakina chuan hun manani a pasal le a fanu a chanta ka wang chuan hena po chu alungai a toma chuan henai mo chuan an thil ti wang chuan in thiam lo na sataka nei le a in khom zo chuan Isabeli chuan Lucy chu poma hena le a unaw nu chuan Lucy chu an ron en ve a Lucy mo chuan hena chuan nuama ti lo deuh thlat maya chulai hmuna tang chuan akal sona henai unaw nu chuan Isabel ne na chuan henai pasal le an fanu longa an chuang chu thlile roina nuaya chin sha lavin an bowa an panhi chuan an thia kan ngaya henai fanu chu ladam se chu Lucy nen hian anin rwal velang chu wang chu nyang henain Lucy mu khan a fanu a hria chwa tirani karing longai ho su o atia ta tak chuan Isabel po chuan Lucy chu henai fanu nge ni ti chu a hre chuak ve ta a in thiam lo tak zeta Lucy chu pomin toma hne na chuan avakala avashil ngala toma chuan engtin nge kan tiang thu dik he kan soi mai do na mi alo tia Isabel chuan ai ni lo tuna chuan tlai lu tuk to Lucy tel lo hian kom thei to lawang ani tur ang ani to ina hova tila thazo kang atia atu ka chuan Genesis rock pan tur chuan Lucy tenen chuan an chuak ta a ma se tu makhan an chua ma khan henai te ina Lucy toys kha avathon ti hi Isabel chuan a shelawa henai na lo mu chuan rang takin police te a hria tir ngala chanchin bua chuan chu toys thalak chuan te chuaka me cheno pangtu emoin hetiang toys sia nei ni chuan police te hria tir va turin an tia mi pa pakhat ama Lucy kota hemi toys lo muto tu khan alo mufu a police te chu a hrilta a police te chu Genesis rock Thliar kar lampan chuan an kalta a toma chuan a en len na mang chuan longlo thleng tur om te lo mu a Isabel ne na chuan police an local dona ika khalo ang mi aswang che keman kalo chang mayang ka thiam lo vekani kalo tianga engma lo choi ve su atia Isabel chuan anam nok noka thudik soiro police te chuan engtin ngen hriata nangma hian mi hne na isoi zo kami atia toma chuan henai ril runom nan le kha thona Lucy to spo kha thon boka ma se khatianga ti wang khan anma ni an tal ok ta sia Sharif aron thlenga thuron zot fia chanta a ma se Isabella chuan pona Lucy chu a in fiam puya a chan chu police chuan Lucy chu an chu sakanga Lucy nen hetiang hian anin fiam thengai to lawang ti hlawani toma chuan Sharif chu thudik tak a shil ta veka Lucy pa an phum na hmuna po chuan a shruaita a ti chuan an pathum chuan mainland a chuan an shruaya tom chuan ama thiam lo le ti dik lo vekani thu a shila jela chuan a tang don ta ni tomakal tura mo chuan Lucy chu atap na sa hle maya
Isabel chu jela chuan toma mutur chuan avakala mase chu ta chuan Lucy chu lakshan sakan lo tuma ifa anilawa henai fa ni hi antia mase Isabel chuan ai nilo ka fanu ni hi atia mase ti lui nei nan chu saka Isabel chu atrapna sa em maya apasal le afa chuan ankal santa si a Lucy pon Isabel chu anu ti chung chuan atrapri chu jail chung kil tina tang chuan a hriat theia toma po chuan lo hria a henai ril runom na tur thila lo thon thin kha a inthiam lo tak zetani Isabel hlimna lak sakani ta sia Isabel chu aril ru boy zo ta fika toma chu a hot em maya toma po mulo chuan jail atang chuan a kirle ta ni ti chuan toma chu thu anzot fi a henai pasal khai thani antia toma chuan ai nilo ka thani lo lunga ka va mu kha chuan arwang kha lo om to a Naute kha chu lo la damani atia ma se thu soi chuan oi saklawa twal tha thu buayan siam sakta ni Lucy chu henai kuta pe ka ni a ina chuan a room tora shanin an siam saka ma se Lucy chuan in chunga lo chu du tlat lawa hena chuan buyi keima hi inu ka ni lom atia ma se Lucy tan chuan Isabel kha anu ni sia toma chuan Isabel chu le kha thona ma se Isabel chu toma laka chuan a thinrim maya le kha thon po chu a hong do lawa do kana chuan a da Isabel dora kal chuan hena chuan Lucy chu alo shrai ve a Isabel mo chuan Lucy chuan anu atia avapan ngala hena in Isabel mo chuan angai dan chuan lo maya Lucy chu ava chu sakle ta a jela toma motor chuan avakala engatinge hetiang thil hi iti avatia toma chuan thudik takalo shelta a kanupui hian voi ni lai Naute paya achiat zela ake chevek hi ni bermai shingnuna hian dam chan nei talo angmai hian a oma tum khat chulong pakhati Genesis roka chuan a ron thlenga ipasal ruang le ifanu kha alo trapa ka fanua pomin ka fanu anga enkol selian turin thutluk na ka siam ta a Isabel khan tilo turin mintia thunei tu te sha ti rang atia ma se ka ngai thadu lawa ipasal kha Genesis roka khan ka phuma Isabel kha ain thiam lo na salutuk ma se ka fui tlata hei hi fanu ni to enkolang che katia Isabel hian engpui ma khoilo ke ma thiam lo vekani ka thilti swal man shrimna mutur hian ka in peyani chu wang chuan Isabel hian Lucy mo hi remti saksham turin ka ngen che ni atan chuan Lucy hi aing kimani sia atil lo chuan om theilawang atia hena chuan a thu soi chu awoya Isabel in Lucy mo po chu remati sakta a Lucy chu ina chuan a shrai ho a zanri asiam saka mase chu eidon chuan Lucy chu alo ommi alo maya rang takin police te hria tir ngala Isabel te ina anveina mase Lucy chu alo om chuang si lo anvai mai chuan an zonga zana lo nia Lucy chu Mainland Tuipui Kamah chuan alo mu hila atet lai tanga Lighthouse Thliar chunga Genesis roka seilian ani a angai maya chulai tang chuan Genesis a Lighthouse chu alang theya chu wang chuan Lucy chu Tuipui Kamah chuan a thlir tur chuan akala mase amu hil ta ni hena hne na chuan Lucy chu an shruaya hena chuan Lucy chu Isabel ngai tak zetani ti chu a hrethiama thutluk na lian tham tak mai siam ta a Isabel te ina chuan avakala inat na hi ka hria thiam pui che Lucy nen hian inom sang theibok si lawa chu wangin Lucy hidam chunga tan ikota da hi ka in peya he thila hian I thiam lo engma omlo ti ka hria toma khan min shila ama ti vekani thule inrol na inei ve lo thu hi toma chu jail danga sonani dona sonani felhuna Lucy hi kalo pedon chenia atia Isabel chu Lucy nei let le don wang chuan ahlim maya ma se ein thiam lo hle boka achan chu henai pasal phumte Lucy en kolte ama du dan vekani sia adu tlatawangin toma kha chuan a thlop ve mai chawani sia ma se toma chuan a bultum tu sok anga in soyin engkim huamin mo phorna ala mya mayani Isabel kianga hlim taka Lucy om theinan ti chuan toma le kha thon po chu a honga a chiar ta a ti hian alo in zia ka Isabel kalaka hian I thinrim hle ni ti ka hria a ma se enge ka ti chuanang thlamwang le lungdam takin kamu hil thei bok si lawa chhun zan zomin he thil hian min ti buaya kan fashin ni mi alo po atil lovin ni khat po kanom theilawani a ashing tunu phei chu engtin nge omang ti hi ngai twala kan shin ani lo chungin atil lovin kanom theilo ashing tunu chantur phei chungun takin han ngai twa ma te afanu tel lo hian engtin chi ange ahun amanang she oma torang ti hi
chuwang chuan tiang thil hi ka ti ngai ta ni ka thil ti hi in chhirna ka nei lo a chan chu ikyanga hun hlim om tak tak ka man te wang khan ka hlim reng to don ani nang hi tong lo che ila chu khohar le she om takin ka boral hial tu mai the ani Lucy hi ka tan chuan fanu ala ni renga ka hmangai em boka ma se Lucy ai hmangai hi ka nei ani ngai chuan nang hi ini Isabel ke chumin lo ngai twa lo la khongai in nun bul atharin lo tan thaliang che o lo hlim reng la ti ina lo in zia ka tomale kha thona chiar zo nu chuan Isabel chu har chuak zoka Lucy tan chuan anu hena a oma a en kol mai dona ma se to ma chuan Isabel lo chu khovela hian tu ma anei to lawa engtin nge Lucy wang hian to ma hi kalo chan theile ka thil ti swal shem na hi atwa rang mo rang takin Isabel chu jela chuan akala ma se to ma chu jel danga an lo son to ni ti avasha chuaka Isabel chu man mo takin atlan dor dora to ma chu long mangin an local pui don me ka awatlana to ma chu wakwa thunai tu ten hena chuan thudik tak chu asoi ngal boka to ma chuan dan lo tuma ma se Isabel chuan adu lawa to ma hian Lucy pa le Lucy chung changa khan voi enge moza min dana tuma report la tha ang atia ma se ke ma hian rem ka ti tlat lawa a chan chu Naute kha pom ka du'a kanor lui tlat awangin to ma hian tu ma hril talawa henai pasal kha thi to sa ni a to ma tha ni lo ti chuan thunei tu te po chuan an shethiam ta a Naute poman du wang chawin chu tiang thil chu an tia puidang an khoi lawani ti hi henai pasal Lucy pa chu athi sa to ni a chu wang chuan to ma chu twal tha wanga sheman tumna chu sut le turani to ma chu chwa zalen ani a ma se Lucy mo chu phal sakani lawa Lucy chu henai te ina chuan a omta a alatet em wang chuan karlawa Isabel po chu theingel zui tamaya henai nen chuan anin zom nget tatil telani kumsom ni nuwa chuan tomale Isabel chuan panhi chuan an oma fa an nei lawa damlo na wangin Isabel chu borala toma chu akhwa har em maya ma se akhwa har na chu twar chung zelin aladam ve zela enge ti the nei chuan ni kha chu kar hi lo kala toma chu wa chwa ka ava en chuan me chepa kha thi lo dinga tomale Isabel ron mu ka du'a hei hi an ina ni tiro atia toma chuan oni e tunge ni a alotia kaming chu Lucy ani atia toman chu thu a sha rual chuan a hlimna chu soifia ngai na omlo hiala nula chuan ifanu Lucy kanya kapa atle a kapa ti ri a sha chuan anuna athil tum hlotling ta vek hiana sha a me chia chuan kapa thilpe kalo ken sak che sin atia Lucy chu nu alo ni to a fapa lo neya hei hi thilpek chu ni hi kapa toma chu ahlim em maya Lucy le fapa chu in chunga chuan a shrai lo ta nuk ul treu chung chuan inu Isabel chu he khovela hian om ve to lawa ma se engtik ni ai mo min mutura ilola kal hi aring tlat thina ile kha tura zia ka min pe nge a Lucy chuan a chiara ti hian alo in zia ka hele kha hi I chiara ni chuan om zia chu boi khovela hian kom ve to lo ti na ni a ma se poi ka tilo hele kha hi chiara ni chuan min muturin ilo kal nge yani min theingil lawa ka pum chunga ka pai lo chi a ma se ka thok top thlengin ka thin lunga hian I om renga nangma wang chau hian nu le pa ni hlimna te kan sia a kan nu na khan lo lang lo ni ta la chuan khatiang hlimna kha kan tong ngai don lawa chu wang chuan I chunga hian kan lom em a ma se ngai dam dil ka du bok khatia lui kamalonga ilo omni khan inu hena khan shrai ngal tur che kan nia ma se tiang chuan ka tilawa chu wang chuan min ngai dam don nia apan hi na chuan kala ka tanga lak shani ni khan nei let le che tumin ka be mi alawa min ngai dam don nia ma se inu kya nga khan I himin I hlim em ang ti kha ka sia a chu wang chuan kan pani hian ila ka tanga hlataka helai muna hian kanom ta ni to manen hian kan pani chawin kan oma ma se nangma kan sia jeng na hi englai pon kan vong tlat thina ni Lucy na chhar zo chuan a chapna se em maya a fapa chu pom kangin to makuta chuan a pia to ma chuan a pom rwal chuan a chapta a Isabel le dam se chuan in pani hian a mo cheu hi a hlim dan tur hi o atia ti chuan Lucy chu a fapa nen chuan an ho don ta a kalma chuan kapa ka fapa nen hian kan lo le leng fo theyangem atia to ma chuan Lucy helai hi in alom idu hun huna I local theyang ilo leng thina ni chuan kalom ngutang atia Lucy chu alung chele maya to ma chuak kwa ti chuan chulai hmuna tang chuan a kalta a
Toma chu pawna chuan thu in Lucy kar chu a thlir renga ni chu atlata a Toma hring nuna hian Lucy hi ni eng ang mai ani a ni eng po hian tlak hun nein zan thimalo ni thin eng po chu ni che thil thleng ani maya Lucy chuan ala ron tlo fo thin don ani ti sha chuan a hlim em ani Lucy alo lakal le fo don ani ti be se na nen a hring nun chu a mang chho ve ta zel ani